I Pathian a ni ve ang em? Ziaktu, Sangte Ronald, Luka bung 20 chang 38, Ani chu mitthi Pathian a ni lo va, minung Pathian a ni zawk e. Ani ngaih chuan mi zawng zawng an nung vek si a, a ti a. Pathian thu hria a ringtu, a thlarau thianghlim neitute chauh lo chuan nunna an nei si lo va, keini hi enge kan an ve ang le? Rinna a awm si lo hian Lalpa ti ve reng hi kan ni mai ang tih hi thil hlauhawm tak a ni dawn. Rinna a awm lo thlarau thianghlim nei lo chu thi mai an ni dawn a, chung mite tan chuan Pathian nung hi An Pathian a ni ve dawn lo. Thiam loh chang tawh Diabola fate an ni zawk ang. Pathian chuan a Fapa Isua Krista ah chuan nunna min rawn pe vek tawhin mi nunga ruat kan lo ni vek tawh a ni. Mahse kan nunna ber nei lo leh ring lotu chuan nunna a nei lo. Lalpa chu ringa Kraws-a a thihna chu kan mihring hlui thih Tawhna a ruat ve in a thawh lehna ah thiam chang leh minung kan nih tawhna rinna a kan lo nunpui chu kan awm dan tur a lo ni tawh zawk a ni. Chutianga nung lova kan mihring hlui thi tawh zia chu kan la nunpui tlat si chuan thlarau thi reng kawl a tisa a la nung ve mai chauh Pathian fa nihna nei lova boral hlen tur kan ni dawn a ni. Chutianga thlamuang taka kan la awm a nih chuan ramhuai ho thlamuanna lem kan chang a ni chauh dawn a, chung chuan rei a daih lovin chatuan thihna min la thlen leh zel dawn a ni si a. Krista Isua ah awmin thiam changa kan lo awm hi a pawimawh ber. Thihna te hi a thleng thut thut mai si a, mi hrisel emaw hrisel lo lam pawh a nih ber loh hi. Engtik lai mai pawh hian thi thei reng dinhmunah kan ding a ni si a. Hetiang kan nih a thlarau thi kawla nung mai mai kan nih chuan chatuan atan a pawi dawn. Krista ah awmin nunna neiin i lo awm ang u. Amah ah chuan hlauhna te a bo tawhin thlamuanna min hnutchhiah chu changin kan awm thei ang. Kan Pathiana a inruat si lo hian kan Pathian tiin kan lo awm ve ringawt thei tlat a nia. Rinna a awm lo leh thlarau thianghlim nei lo. Mitthi te Pathian a ni ve si lo va, nunna kan neihna awm chhun Lal Isua Krista i pan thuai ang u. Khawvel hi chu A chakna te chawpin a boral mek a nih hi. Nunna nei lova he khawvel chhe meka sual rawngbawl lo la thlan tlat hi a pawi dawn teh a nia, sual kalsanin thil tha tiin i lo awm tawh zawk ang u. Efesi bunga chang riat atanga chang sawm hmanah khan thim in ni a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi. Lalpa lawm zawng enge ni tih fiahin eng fate angin awm rawh u. Eng rah chu thatna leh felna leh thutak zawng zawngah a lang si a. Lalpan malsawm cheu rawh se.